Ole, katsanila kalau lom le vekateu. Tun cuma chuan movie munom tak mai. Scary stories to tell in the dark ti kan thlir ho vele thung do na ni. Kum sang khat zakwa somruk paria ta nia. Thingtlang kho te tak te a chuan an hna thewa an lo boi ve mepa. An bule balte an sing khom hun lai ni in Halloween vuak ve ta ni boka. Vietnam War anti hun lai ani bok. Chian pathum la tei rol ve tak Stella Ogile chakte chuan chu Halloween sana wa chuwa chu an lo tumani. Halloween sana lo thlen chuan Stella chu doi thiam pitar kan ti mai which thuam chu in bela. Ogi chuan tlang thuam in bel ve bokin chak chuan mai mom lian seta chantum chuan mai mom thuam ang chi chu alo in bel ve bok. Kumtin mai hian an skula an buli sual set mai tomi le athian de chon midang an ngam song te chu an chitlum an lo chu sak thina. Chu wang chuan tun kuma chuan chak chu tomi alaka alo in veng tha in thungrul ve ngei chu alo tumru ve le. Ti chuan san chu chuak hoin chutia konga an kalai chuan tomi le athian te chu an ma a tak karin an ron tlan ta vuk vuk mai. An chitlum an ron lak sak hun ngak chuan kong sir laman lo panvat. An zon an ron thlen chuan kar hnunga chuang pakhat chuan an thil fun chu ron phi thlak sak thut main an tlan liam le ngala. Kara chuan chaka u naw nu po lo chuang ve rengin au naw pa chu chana lo tum fak lo ani mel. Chuti an tlan sel pa chuan bek chu aron ui ta ther mai. An han hon chuan chakte thian ho chuan an lo preng lek ti chu an thiam ve ngala. An kar chu ti dingin chu vele chakte thian ho pathum chuan artuin an lo vom tak ngek mai. Chuta ekui zet mai chu an han hal al luak maya. Kar chunga chuan an la vom lut zui. Tomi te po chu lo chi ai ve dewin chen om te paldar chuai khop chuan an suta chora. Tomi chu a thin rim hle baseball bat lek va pa chuan chakte thian ho chu sui ve vat. Chakte thian ho po chu tlan zelin motor atanga cinema en theina drive-in theater an tia chuan an tlan lut ve roi. Stella chu ramona kara chuan a lut ve ta thuaya midang po chuan ron lut ve ngal. Ramon hi na thok nget nei lo in nget po nei chuang lo in son kwal reng mai thina ni. Chuti akara an ron lut thut chu alo du lo hle a. Ramon chuan chuak le ngal vat turin alo ti. Mase Stella chuan lo thlem hewin biruk tir tura a thlem fe nuwa Ramon chuan a rem ti ta a. Chumi hnu deuh lok chuan tomi chuan ron zong hmuta nge in ron chuaka pa taka ron machon tur chuan ron ti ta piap mai. Chu vele Ramon chuan lo chanin tomi chu kalson vat turin alo shil ve a. Chutia tomi a kalson tak nu chuan Stella chuan Ramon chu an khua a in sang an ti hmun alo kal ve turin han som zata. In sang an ti chu in lian zet mai thim khup hini in kum tam tak chung chu lua lowin alo om towa. Chu in chu belos chung ko sak ani nge. Belos chung kwa te chu he khua lo lua luat masatu te an ni baka. An khopui pa berte an lo ni thina ni. Chutia in sang an ti an thlen hnu chuan kongka chu han hong themin. At chunga chuan an han lut ta. Stella chuan Ramon chu belos chung kwa te chuan fanu pakhat sara an nei thu shilin. Mase sara chu mi te hmu lo turin an da bo tlat thina ni. Chu wang chuan sara chung chang chui tur chu awang hle a. An da bo tlat chan te chu hriat ani hek lo. Khua a no pang te chuan sara hmu chaka in chu to thinin. Mase sara hmu tu po an om ngai lo ani. Ama ero chu a o ero shetu an om vele tlat. Banga tang te chuan sara o chu ron chuak thinin no pang te chu alo be thina. Thon tu hlau om tak te chu alo shil thin. Ama ero chu an khua ano pang te chu an bo ta zeu mai. A chan bul pui bera chuan sara wanga ni chumi te chuan an ringa. Chu wang chuan sara lu chu an ngiat tatlat.
ti chuan sara tha tuma mi te an ron kal chuan sara chu alo in ti hlum dai to ani chuta tang chia chuan sara tharau chu in chhunga ala om renga ngain in sang ti chuan alar ta chiam mai hi alo ni chutia in chungan fan kwal deuh nu chuan ramon chuan le khabu chuar nunga kongkhar thuru ki muta hlol mai room chunga chuan lutin chu room chu sara an lo da na thin chu alo ni reng mai chuti mek lain lelama chak chuan ogi ti thai tuma chuar chunga lo bi ruwang main chuar kongka atanga an bi dek dek chuan thilmak tak hi mutatlat pitar pakhat mai khu na lo in bel tlat hi muta hlol mai pitar churon hoi thutin chak chuan rang takin kongka chu akharwat chumi nu second ray lo te a ogi chuan kongkhar chu ron hong vele thuta mase pitar chu mu tu reng reng alo to lo chumi nuwa chakle ogi te chuan an thian te chu vazomin an vai chuan sara ruma chuan an ta vek arum te an en kwal na chuan stela chuan sara thon thubu hlui to tak ya mu chuak ta hlol mai keu mai chuan tuma chu vele chak chu atire lo khur tatlat stela chu top vat turin lo te chu baka le khabu a thu in ziak te chu no pangbo ta te thi sen manga zia ani thuaron soibok ti chuan le khabu chu an keu hong ange hong lovang tia an han in hia lai chuan room kongka chu tomi chuan ron khar ta thut mai tomi chuan lo zui ru char hi lo ni chu vele chaka u naw nu chuan lo hong le vatin ma se tomi chuan nam lu nuwa akhar khum vele ngal mai mom te chu asama ron fak nuai main atal vel na sa hle a chuti lain midang te chuan kongkhar honan lo tum ve char bok chuti an buai mup lai chuan stela po alo in sum zo ngang to lo kil khata le khabu chu alo kewa sara ne na chuan a thon thu te shil turin atile chuti lai tak chuan kongkhar po ronin hong deuh thutin rang takin an chuak ngal vat ma se an chuak nu chuan tomi in romona kar chu alo sop chevek ti chuan mule ta zel a in pakhat ve bera chiata ka chuan stela chuan an ina basement lamaria na turan nei thu shilin ramon chu lo riak ve mai turin atita a inan thlen chuan stela ipa po alo mut to awangin olsam takin an lut zal zala room lama an lu nu chuan ramon chuan stela thu ziak te chu mu in an chiar chuan stela chu thiam ati tak zet chu wang chuan thingtang khote tak te a tom reng lova khopui zoka in suan lut turin alo ron ve mol ma se stela chuan apa kalsan thailo thu alo shil ramon po chuan a soi omzia alo she thiam ve mai anin kom zo nuwa basement lama muturin a chuk ve ta a stela po ama chawa an omta ka chuan le khabu chu han keu le in thisen ni om tak mang chuan scarecrow thon thu chu alo in ziaka thu in ziak chu akut zung puya han tuai chidin ala thar lam hle ti hria tak chuan ala pher thei hial le lama tomi po chu lo in khal ho ve to in anu in artui deliver tura ati ala deliver lo awang chuan lo an khum na sa hle ti chuan tomi chuan artui chu a han la taw deuh ngonga an chen om hlovak lo vai mim hun saw tak nei tu te in lam chu pan ngal scarecrow te chu mubokin tomi chuan scarecrow chu alo ngai na te vak lo an han kal le deuh chuan scarecrow chu mule in a mel te chu alo rap om em awang chuan om chu anuam vak lem lo ma se aru iwang mai maya ngain ngai sam tak chuan an kal le maya ma se anu loka scarecrow bok chu aron in lar le ta thut tuna ve thung chuan an khai na ban ringot chu alo ve thunga scarecrow ero chu a bodai tomi po chuan makati ta hle abul nai te chu an zong kwal roya chuti lai chuan abul nai vai mim kung te chu aron che dot mai makti taken ave en fiawat ma se mu phei chuan nei lem lo an hoilet le chia tia chuan scarecrow bok chu ma a tak alo ding le ta lu mai alam panaron che phei ta shut main tomi po chuan thir zum tak mang chuan han vi tlang te chu an tuma
มาเซสเกลโครชวนเราชูสเกนามาจกชูอารอนฟิตตะปบไม่ตัวมีชวนเทเลเทลว่าไวมิมมุนจุชัวสันงาลินอันดูเบียกวัดแต่ชูอาหันตุมงาละมาเสียตายลำเชตันี่อากาศจังอาบุปอลรอนชวกตะจุดจุดไม่ยินอตัวป่าเพย์ชวนสเกลโครอาชวนจังเวตังเงยอตุกาชวนรมนชวนอากาศปอจุลเสียมตีร์เมกินจุดที่ไล่ชวน police ประคัดที่อลาวลังหลล police ชวนนิจานะจังอาตัวมีชินเชียดลว่าอบ่าวตักได้ทัวรอนซอยนี่ police ยันตัวมีเนนอันอินช่างเดวลักที่อลาวมูเวอวังคันรมนชูอลาวปันจัดที่อลาวนี่ยจูบากะรมนชูขวดชัวสันริลาวตูรินติงงาลบกันนี่จุดที่เมกไลน์สเตลล่าชวนเล็กขบุจุงจังชูอัจฉริยะอลาวชิลเวมอลมลาทนทุอมดานเล่ตัวมีจุงอทิลเข่งชูอินอังอติเล่บกจักปอจวดอินช่างอันอมลายปิตาร์เมลเชเซตมุทัวรอนสวยเวนัสเล่อามาเอโรจูโอกีเอโรจวนทิลดังลำตงเวเลมโลวินสวยตูร์ฟักกะลาวเชเวเลมโลจุดตาสเตลล่าจวนอัตุสวยฟินฟีอันนานาเชียนเดจูไวมิมมุนละมาอช่วยตัสสักะอันเข็นนูจวนสเกลโครลาวินคายว่าไม่จุมูอินตัวมีอาทมโนชัวเราอินเบลเงอันนี้สเกลโครฮีตัวมีอาคาเรานี่เร่งไม่ทิลอมดานจูเชทียมเราเล่อินสเตลล่าจวนเล็กขบูจูอินช่างละมาบกจวนอวดากีเล่ตาริงอตาจะมีสารจวนสเตลล่าจูรมอนจวนอรอนโตเล่อะรูมาอันลุนูจวนสเตลล่าจวนรมอนเล็กขบูเชียร์ไลเมกจูสระเล็กขบูเงยไม่กะอันนี้ที่อักมุเล่ตันนอลไม่มักติดการอนจงอินเล็กขบูอดากีเล่ได้โตทัวอรอนสวยชวนรมอนชวนมาเล็กขบูชัวร์เงียยังหูทัวรอนสวยเล่ตันนอลติดชวนอันดิลชูตะตุลไม่เล็กขบูชูหันเกวินอันมิดมูไลไงชวนทนทุทาร์ชัวเราอินเสียกเมกันนี่ทนทัวชวนโอกีจุงจังเราอินเสียกันมูรัวชวนสเตลล่าชวนวากิตกิมังอเบียกวัดอาหันตุมาโอกีโปอามาจาวอินาเราอมินฟริตซาจุเมตจูหันบีดุกนัววากิตกิจูหันบันินสเตลล่าอินทนทัวอจุงจังอินเสียทัวรอนชิลชวนโอยเราเลสเตลล่าชวนละชิลเฟียตุบินละเบยดงไม่เรามิทิรวังเราทเลจูอลัมปนาเรากัลตูร์ทูเลอเกซุงปุยเบาอรอนซอนตูร์ทัวชิลบกมาเซโอกีชวนเองเตวาลามาไงโลวินไอตัวรักชัวตักชัวอันฮอบปอกะมาเสเองโมฮีไอเตลตัดอากาศจังหันลักชัวชวนเกสุงปุยเฮียเหล่านี้เร่งไม่จุมินูโลกะทอมมักตักชัวเชซุยงาลเหล่าตัดเลอินอาคุมนวยชวนอันตมงาลจตาอาบีรูเฟลโจโมติยะกงขาร์ชัวรุนินฮงตาเชมไม่เลจุมินูโลกะรอนปดตูฮีอมทุตินโอกีปอดจูอัจเจชดไม่สเตลล่าเล่รมอนเตจูรอนเข็นชุนจมเวงาลินมาเซโอกีจูมูตูเร่งอโลโตโลอตูกะโลอินเฮร์ชวดชวนสเตลล่าเล่รมอนเตจวนจักเตอูนาววะมูอินสเตลล่าเรนดานชวนอมัลเตเตียเล่ขบูอินอันทนทัวเจียเซลจูโลริงเฮดบุรตัวจูวังชวนเล่ขบูจูอันติเชียดวัดไงโดนมาเสสเตลาทุสอยจูจักอูนาวนูโอยซงเหล่านิเตฟักลวินไอเทียร์ฟิลิมรังเลติดชวนอันปฐุมาเลขบูเตจุติเชียตุมินอันหันหาละมาเสเหล่ากางไทยเฮาเหล่าติดชวนทารุมมังติเชียไทยอันนี้เหล่าติดชวนเชียเทียมตะโบกสระจันจินไฮชัวพอตาจุดจังอาเลขบูติเชียดันโปอันเชียไทยชวนริงตาอันนี้อันนาจูจันงาลมบินเลขบุตัมตะกันเอาชัวตัวนักมุนฮีอันวัดโลเวจดตาจวนจักจนอาร์ติกาลมิดละเลตัวฮีอักมุตะเล่าไหมชัวอาร์ติกาลาจวนสระที่ชนะอัดซุงแต่จวนอันอมปุยนูเลอัฟนูจุปุอินเบลกเมจิกันเล่าเสียเตียวชินฟังนี้อันเรียนทูเตะเล่าอินเสียกะรามอนโปจวนอาร์ติกาลดังเล่าหูเวบุกินตาจวนสระที่อัจฉงากุมันเวเลเมวจวนอันซุงกัวทรงจวนเองหมดชันมูมัลโปเชียดลวินขวอันชัวสันฟังติฮีอลาวินเสียกเฟบกันนี่สเตลล่าโปจวนสระอีปามิงอลาหมูจวนอลาชงเวเดวอาชันจูอันซุงก็เมมบาร์มิงทรงเตจู
le khabua a hmu wang ani ti chuan an botak chan chu chuan a ti chiang ta hle chumi hnuwa Stella chuan le khabu chu han keu deuh puatin phek thara chuan thon thu thara lo in siak le mek ti hi hmuta a chaka u nau nu thon thu ve thunga lo ni chumi chan chuan chaka u nau nu chuan school musical night a item alo nei ve a maya mai mom sen a vual tu ta wang chuan alo konfi chia lo a perform huna thlen ma deuh chuan bathroom lam vapan sokin ta chuan mai chu a ma song ai aron na sapo ti chu muta thut mai chuti mek lain Ramon Stella le chakte po school lampan chuan an no tlan ve mek boka chaka u nau nu po chuan dar thalanga an in en fang nuwa a hliama chuan che a mutatlat mai mom tam zet mai chu ron chuak ta zut sut main arap em awang chuan a tre chel chul to mai chakte thian ho po chu lo lang ve che in rang takin chak chuan a u nau nu chu mai mom no darnan tuinan the chuaya ambulance te chu ko ngal ni in a u nau nu chu damdoi in lama an phur ta ngala atuka chuan sarate ompui nu fanu address chuan hu thei ta hlo an pan ngal fata ma se a fanu chu amita delti alo lang chiang hle sara nen chuan thian thatak mai lo ni thinin thon thu zia lama atui ema wang chuan thon thu zia na turin le khabu kha ape kani thuaron soi nge a chuba ka black magic an zirtir ti a chung ten an soi chu thudik lo fek ani thua lo soi bok ti chuan topa an hriat bel le tak chu sara chu in chunga in that ni lovin hospitala ti chu ani chu thuan hriat nuwa damdoi in laman pan fata sara record te chu hriat fia vek an han tum le nurse chuan an thil du te an hriat theinan kar ruk chung lo ngak ri phot turin alo te ma se chu tiang chen an ngak theilo ti hria in red room an ti lama chuan record hai chuak tura lu ru kan tum ta a chuti lai chuan chak chuan hlau tatlat a chan chu in shranga an omlaya room sen vek chunga pitara mu wang khan alo hlau to ani ti chuan lo om nu fualin Stella le Ramon te chuan kalplang thunga an zon fe nuwa sara I record po chuan mu chuak ta hlau mai le record atanga alan dan chuan sara admit tu chua u nau pa ani ti chuan shele ta zel chu mai ni lovin damlo na salu tukang te chuan alo in ziak nge a hei chau hi an thil mu chu ala ni lo cheu sara I voice record te chu mu lol mai in gramophone mang chuan an play vat ngai thawang wang mai in ta chuan u nau pa chuan no pangte chu atha anga soi turin sara chu alo vo thina ma se sara chuan poi soi lo ani thuaron soi na sa hle ron soi zomin an chung ko paper mila mercury chuan tui in tur te chu tura chantirin no pangte chu alo ti hlum vek hi alo nia chung an hming chiat na tur zong thup ponan sara chu an mo pu ta veka da bonan hospitala admit ta rengin ngoi bok tir wang chu an tum dan alo ni chumi hnu loka gramophone a chuan thon thu dang ron in play ta hlol mai an thian pa chaka thon thu ania chuti mek lain lelama chak chu hallway ya lo tlan ve mekin chuti lai chuan light te chu aron eng sen phut mai lau tak chungin an au chel chula ma se tuma shetuan om lem lo atlan mek lai chuan kong le lam to pa changaram huai sam sei mel che set mai na ron pan thei them ti chu huta thut mai ti chuan chak chu tlan chiat an tum thin ma se ma chuan ram huai thau zet chu alo in lar le zel atopa man ta nge in chak chu atak sa chunga hip lut ral ta fek mai ni lelama Stella le Ramon te po kal phallo na hmuna an kala wangin an lo mana chuta police chuan Ramon chu an ram dana si pei tang fek tura an ti chu alo tlan chiat san thua ron soi tanol chu wanga tlan chiat nan mun sang in son kwal thin alo ni bok Stella te thian dun po chuan le khabuin an thian te ati hlum mek thuan lo soi ve loma ma se police pa tan chuan thil oi omani lem lo Stella te thian dun chu zan khata tan sel chung rim che zeta chuan a khung takmak mai chutia sel chunga an lu hnuwa
bar ngai taka handing ran main ramon chuan thil omsia ron soi fia ta a Vietnam atanga u nau pa ruang an thon ho alo mu ve awang chuan sipeya tran ve angam tak lo thu ron soya chuti mek lain police pa pon sara le khabu chu dokana ada nuwa an keu ve china thon thu thar chu alo in siak le to bok a keu chia tia chun light te chu aron phet ta zuk mai chumi nuwa lubung chu aron tlatanol tak sapeng dang te chuan aron zui ve nga la chuata chuan ron tladar nuai main chuta le an han in som khom ta tak taka ram huai lo om zet maya chuan aron chang ta dai mai ram huai chuan police chu han tuk thlu kewin ramona te lampang chu aron en zui ngal fonga police lo let bal chu rem changa la in sara chon police pa ko nga chabi chu alo ban ve sok alak nuwa sel kong khar chu hong ngala sel atanga an chuwa nuwa ramon chuan stela chu tlan fat turin an tia sara ti top dan kong zong fat turin atibok ramon ne ro chuan ram huai chu lo chel khomona tum do na ni ti chuan police motor chu han khal vuk main ramon chuan ram huai chu in tir zela stela po in shang lampan chuan lo tlan ve mek ramon po chu ram huai nen an lo in nor dun sak mai atopa trak chu sut chil pop main ada tha theita a chuti mek lain stela pon in shang chu alo thleng to a atum masak ber chu sara biak fatani chu vele in chu lua lumani hun laya kir le ta thut main sara te chung kwa in an lua lai huna chuan a hruai kir ta a chutlai mi te chuan sara chu an lo zong na sa hle nakina chuan ramon chu in shanga ron lut ve hlol main ma se stela chu sara dam lai khofela chen dai awang chuan khovel tak taka chuan mu tur lo om to lo chuata chuan sara le khabu let bal chu han char thuaya ta chuan stela thon thu chu lo in ziak mol mai ram huai po kha lo la thilovin ramon chu aron lo zui ve zel he lo nia ramon pon alo mu chuan a biru rang hle lelama stela chuan bedroom pakhat hi valut lol main ta chuan ma chakin pitar a mu kha lo langa alu nuwa dar thalanga athla a han mu chuan makati ta hle a chan chu ama thla nilovin sara I thla a mu wangani chumi omzia chu stela chu sara nun hluya sara I angin a cheng ti na ani sara in alo ton te chu atong chove ta mop mai chutia achung ten an zon loi awang chuan an ompui nu fanu chuan stela chu bi ruk na tur lo ko mu thuaya ma se au nau pa chuan ron mu thuaya wangin sara an khung shan na ruma chuan hnuk lut tarok rok mai thok le khata room chu ron thim mup main khovel pa nga ya chuan a ret le to hi lo nia sara tharau nen chuan in ma chon taran main stela chuan hlau tak zet ramon po chu ram huai na lo la zui ve zela stela mu ve le chuan shil rozal zalin sara hne na thudik soi turin a ron tia ti chuan stela chuan sara hne na chuan a chung te na chunga an thil ti chu thil rap om takani thule thudik engkim chanchin a chia tur thua shil ngal bok chu thua soi zo chuan ram huai chuan pen mak tak hi ron pe in sara chuan a thisen mang chuan thon thu chu a ziak chan ta a chutia dikna le muan na achunga a thlenta ka wang chuan sara I thla po chu a chol ha dam ve ta ram huai te po chu an bo chop chil ve ngala an thil tu man ti hloten ta ka wang chuan stela le ramon te chuan in kwa ngal chot mai te chuan sara thon thua zia chu contest na a the lutin lo man pakhat na dong nge ani thil hlo om tam taka ton ve ta ka chuan ramon po chuan sipeya chanangam ve ta a akaldon chuan stela chuan in mang thana thu te shilin le khathon chu a peta a ama ero chu a thian te pani chakle ogi te chu an la bautlat chu wang chuan sara chuan a thian te hruai kir le dan chu ala zong ta zelani a movie top na chuan stela ipa chuan stela le chaka u nau nu te chu khopon lama ain khal chuwa puya zin kong thar zo tur chuan anin peile to hle ani
ole ka video clear tu song te in savai chunga kaloma video dot lea kanin mule theu don nia mang tha vek ule